Tlangval senior lam upalam to deuhlek Ngaihzawn Buaithlakna te engwanga upalam to deuh ni khopala leng nge anni achana omti hriat phota tha achan pahnia om theya pakhatna chu an zei thokhata meiche chuak tharan muin an rilwan so son zela pakhata an thinlung an petluan tling tak ngai rawa alak lowa adanga an pakai zela chu wanga nu puila nei rawa la leng zel an ni kha chu achan pakhatna ani theya chu ani lo vai chuan achan dang om le dang om chun ni bok chu meiche hanti vel dan an thiam tak lawa pangai mel deuh sin an zei ro phian ana chang an hre hau lawa meiche an kol dan an thiam hlol lo bok chu wangin Ngaihzawn an nei ve chun po thinlung na takin an chan thei kham zela an chan lo le a meichia zokin an be se an mu lo wangin an kalsan fo mai bok chu wangin ton thlenga leng rei le nu pui pola nei lawan ni kha tuna Tlangval upavelam to senior lam pan ve mek to Ngaihzawn mek kha a engzom mangai takem tia mani thinlung chik hi kan lo pe to lem lawa chung ten min noka thenrol tha ten min fiam rang boka chu wangin ka mangai niam le ti vel ai chuan nupui nei ve ka du to ni ti na hi alian to zok tang pui in ivat adu ni kha lau lo la in ka ra bo romantic enga motak la thleng chho phot tur la thleng si lo khat hen phot be sei phot du lam su kha thlen ti ko thiam don chong lo thlen ti ko thiam se zong in ton ma khan du chho ve ngot ho hi pa an ni nu pon nupui te duat le ngai sak ba kan thiam te chiam ngai lo ma se chu in nei to nu chuan a tok chia zei ti tu midang anom ve nok ai chuan nupui te mani thiam dan dana duat ve em rangot kha hlu te zo ania ma se chu tiang ni box si lo zei phian box si bial nu nga to ngotang chu a zei dan hi ti ram tur ni box si senior to tho box si an ni chuan phim khur la in nei po soila thiam takin nakina kan in nei don ya o tin nakina le nei nge turin rin na a siam chenga nakin ero a thleng thei mi lawang chu te mai chu ni e sum nei la bin sam ne la mo zo lo a me chia chi lo adu big lo sil se man to la bin kan mo zo lo